Chibai la hei tu tumah hianin Pathian hawi lam hawi rawh tih thupuia hmangin thu tlem an sawi la Joshua bunga ah khan chang hrang hrang te kan la chhuak ang a, Pathian hawi lam hawi a pawimawh zia te, a thu awihna pen a pawimawh zia te vawiinah hian kan sawi dawn a ni. Ni danga sermon tawi ang ai khan tlemin a sei deuh hret dawn a, chungah chuan khan kal zung zung ang e. Chang khatna, Joshua bunga chang khatna, Jordan lui thlang lama awm Amor lal zawng zawng leh Mediterranean kama Canaan lal awm zawng zawngin Israel ten Jordan an kan chhung zawng lui tui chu a tih chah sak tih an lo hriat chuan an zam chhe zo ta a. Umm. Helaiah hian umm Israel te khan kan hria a, tuipui sen pawh an kan a, Jordan lui pawh an kan a, khalai Jordan lui an kan lai khan a ral leh lamah khan maw Jordan lui thlang lamah khan Amor lal te Mediterranean kama Canaan ram lal awm zawng zawngin Israel te kha an lo hmuak a ni. Parthi nen ni lovin hneh tumin ralthuam nen umm lo chhut chimih vek tum khan an lo hmuak a. Amaherawh chu Lalpan Jordan lui a kanpuia lui tui a tih kang chah sak tih an lo hriat khan an zam chhe zo va, an zam chhe zo. An zam chhe zo va, hlau leh khurin an lo awm ta tihna a nih chu. A nihna takah chuan Israel te tan khan hmelma chu an la ni ve tho a, a hming chuan amaherawh chu ih Hneh sa in an lo hmuak, min lo hneh teu kan lo hmuak cheu an tihna tluk a ni tawh, an zam chhe zo vek tawh. Pathian thil tih theihna Israel te chungah a awm tih an lo hriat khan chakna an nei tawh lo, an zam tawh a ni. Psalm 23 naah khan mi dotute mithmuah ka hmaah dawhkan mi buatsaih thin a. I nun khan, ka Bible ah hian ka hmelma te mithmuah tih a ni a, i nun khan hmelma dotu i cho loh, nangmah rawn chotu che ni si, nangmah a tui tlat i cho loh em em mai, i tui thlawt lohna thil, i phur zek zawk lohna thil, thlau leh khur a siam thin tu che, ringtu nun kawng inpen a, inpen kal zel a, lo tih tawp tumtu che emaw, lo tih muan tumtu che emaw i tawh khan. Engtinge kan Bible chuan a sawi? Mi dotute mit hmuhah ka hmaah dawhkan mi buatsaih thin. Lalpan i chunga a kut a nghah a, a thu thil ti theia a chawm zia che an hmu a ni. Pathian thu ngaithla a, Pathianin enge a rawn sawi dawn tih chang thin i nih chuan i dotu, min nangmah dotute hmaah hian hlauh tur i nei lo. Lalpan a thuin a ti chak zel dawn che tih hria la. Joshua bung khat chang 16, 17, 18 ah hian Joshua hote khan Joshua thu kha awi an chak em em a ni. A chhan chu an kalna tur te, an awm dan tur te Pathian atanga an hriat theihna awm chhun chu Joshua a ni tih an hria. Joshua thu kha awi an chak em em a ni. Ih min hrilh apiang kan tih ange kal rawh u i tihna apiangah kan kal zel ang te an ti a, i thu kalh dan i thu pek zawn maw chu that mai rawh te an ti. Joshua kaihhruai Israel te khan Joshua thu Joshua hnena Pathian thu lo thleng thin kha hriat vat vat a awih zel kha an chak an inhuam em em bawk a ni. Pathian thu en a kal thin i nih chuan hei hei lo hre rawh. I nunin eng eng emaw kawng bum boh te, khuar thuk lutuk zuk dai luh pawp chang te, thlarau khur zawih zawih a i awm chang te hian i hmelma te hi chu Joshua Bunga chang khat ami ang hian Lalpan i chungah a kut a nghat a, a chaw thain a chawm che a thu, a chaw thain a chawm che, chu chu i chak pui a, Lalpa hi i bulah a awm a ni tih hi hmelma te mit hmuhah tih chuan a sawi fiah a ni. Mi dotute mit hmuhah awm, ka hmelma te mit hmuhah. Chuvang chuan i hmelma te, i do tur te hi hlau suh. Heng zawng zawng hi nangmah ti chak tu tur an ni. Israel te lo hmuak tu hmelma hriam hrei nena lo ding kha an zam chhe zo va, chakna an lo nei tawh lo va, Israel te tan chuan va hneh tur khan an lo in an lo intlar ve tihna a nih chu. I hma nangmah dotu lo awm thin te hi i chakna ti pungtu tur an nih vangin Pathianin eng nge a sawi tih ngaithla chungin kal la hneh rawh, Lalpa hmingin hneh rawh, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan, umm, ah, helaiah hianin hei Joshua kaihhruai te kha hetah umm an thlahtute Aigupta atanga Pathianin a hruai chhuah tirh khan a then chu lo piang tawh pawh ni se serh khan la tan ve lo va, aw eh an nu leh pa te erawh kha chuan an rawn tan a, mahse an ni ve thung erawh kha chuanin eh serh khan la rawn tan lo va, kawng laka rawn piang te an ni hlawm a, tichuan khang ho kha. Khang ho khan ser an tan ve a lo ngai ta a. Umm. Tichuan chang rukna ah hianin tlem a umm chhumbung deuh lek lai atang hian kan chhiar ange. Lalpa thu an ngaihthlak loh chuan khawizu leh hnute tuia luang ram pek a tiam chu an thleng ve lovang tih a sawi tawh ang khan. Umm. Joshua te kha Pathianin Aigupta atangin a koh chhuak a, Kanaan ram thlenpui tum kha kha Pathian thil tum a ni. Pathian thil tum hi Aigupta atanga hruai chhuah a, a thu anga awm char awm tir zel a Kanaan ram a hruai luh a ni. Amaherawh chu thu an ngaihthlak loh chuan khawizu leh hnute tuia luang ram pek a tiam chu an thleng ve lo vang. Pathian thil tum kha chu chiang, amah Pathian pawh a chiang, amaherawh chu engvangin nge Aigupta atanga rawn chhuak Mosia rawn kaihhruai te ho kha kawng chanve an tluk lum vek. Anmahni thu an duh zawk a, Pathian thil tih mak ropui an hmuh chung pawn an hmu chung pawhin anmahni ngaihdan an hmang a, chu chu thufing te ah khan Pathian kalphung a inziak a, ih i thinlung zawng zawngin Lalpa ringna nangma ngaihdanah, nangma hriatnaah, nangma sap tawngah chuan understanding ah lo innghat suh a ti. Hei a pawi a ni. Entir nan ih sap ramah kan kal a, sahuan kan tlawh dawn a, chuan ih tour guide in min hruai a ni. Tour guide khan min hruai a, a awmzia te min hrilh a, chuan he lamah hian chutiang khatiang chu a awm a tih khan an ram an ih an sahuan kha a zau bawk si a, mahni a kalna chi ni lo chuvang chuan tour guide tlangval fel tak mai min hruai a ni entir nan. Tichuan ani chuan kawng a hria a, he lamah hian kan kal chuan a kawng a hnai tin kan hmu kim chang thei a tih te khang hrang hrang kha kan hmuh tam a kan hmuh kim theihna tur kha a ngaihtuah min hruai a ni. Chuan kan kal ve a keini pawh kha. Chuan amaherawh chu kan lo ti tia thil te kan lo ei a, kan duh e saw lam saw a mawi saw kan tia thu a sawi mawlh mawlh lai khan he lamah te kan lo kal a, kan bo ta ni kawng kha. Mahse an ni erawh kha chu tour guide ina tour guide khan a hruai zel a tikhan tour guide hoin an kal a, an kal an kal a tawpah an rawn thleng chhuak leh thil tam tak an rawn hmu a, keini erawh chu kan duh dana kan kal avangin kawng te kan va bo a, kan mang ang a ni. A chhan chunga ti nge? Helam ina a duh dan zawk in kan kal a, Pathian ina eh tour guide ina a sawi ang ni lovin kan duh dan zawk leh keimahni ina ih tha kan lo tih dan zawk kha kan lo zawh tlat mai a ni. Pathian hian i nun pawh hi kaihhruai che a, chhandamna thu i rawn hriat hnu hian i nun hi kaihhruai a, thlarau nuna ih hmasawnpui che i ringtu nun kha Kaihhruai che a puitlinna nuna hruai che thlarau thianghlim hian hruai che a tum a ni, hruai che a tum. Amah erawh chu ka beram ten ka awn hre thin, kei pawhin an ni chu ka hria, an ni chuan mi zui thin a tih kha Pathian thuah pawh. Umm. Pathian hian i nun hi tih puitlin che a tum. Amah erawh chu Lalpa thu an ngaihthlak loh chuan. Lalpa thu an ngaihthlak loh chuan chhandamna a i chian a, nun fel tak nena rawn nun a, i hna pangngai tak rawn nei, eizawnna pangngai tak rawn nei a, nupui fanau, pasal fanau te din a, i tha pangngai taka rawn awm ringawt hi kan nuna Pathian ina a tum a ni lo va, i nun kha thlarau nunah hian Pathian hian ama anna hruai luh che a, i nunah khan Pathian ram chu rawn din a tum a, chu chu a fuh em? Chu chu chulam chu ka pan em? Lalpan enge vawiinah ka nunah sawi leh duh a neih? Lalpan a kawng min kaihhruaina lamah hian ka kal dik em, dik lo em tia mahni inchhut thin. Lalpa engtin nge ti thin? Chutiang chu kan nih ngai. Joshua, Joshua aw kha engvangin nge An an ngaihthlak thin Israel te khan kan tih chuan Pathianin an lo hriat ve tur atana a rawn sawi thinna, a rawn biak thin, thu a rawn puan thin a chu Joshua a ni. Chuvang chuan Joshua thu kha awi an chak em em a helaiah changkhat bungkhat chang 16 17 18 china kan sawi chhuah zuai tawh kha. I thu awi loh chu that mai rawh. Maw i duh ang chuan kal rawh kan zui ang che an ti a ni. I nun atan pawh khan Pathianin ih a chungchang rawn hriat tirtu tur che umm a thil tum i nuna rawn tifiah tu tur nangmah kai hruai turin mi pakhat a rawn dah a, mi nung pakhat sap tawng chuan person a ni a chu chu thlarau thianghlim a ni. Thlarau thianghlim hi eng emawni thli vel leh ih boruaka eng emawni ni lovin amah hi Pathian person mi nung a ni tih hriat tur a ni a, chu chu i nei tih inhria la, chu chu zirtirtu a ni a, awmpuitu a ni a ih kaihruaitu tur che a ni a. Thlarau Thianghlim aw ngaithla Bible i keu a, i zir a, Pathian aw uluk taka i ngaihthlak thin hi a pawimawh a ni. Tichuan, changriatna, changsarihna leh changriatna an aiah. An fate a ti puitling a, chung mite chu a ni, Joshua'n serh a tan sak te chu kawngah an serh an la tan lo a ni. Changriatnaah mi zawng zawng serh an tan hnu chuan an dam hma chu bukah an awm a. Umm. Helaiah hianin thu awihna nun a lo lang a. Hei ka Bible lehlin thar a ni a, ka sawi thin ang khan helaiah hianin a lang phat chiah lovin ka ring a. Helaiah hian a inziak a, ih an kaina hi Jericho atanga KM li vela hla a ni a ti. Jordan lui an kan ta a, tichuan an va thleng ta a ni Jordan lui ral kha. Tichuan khatah khan Israel te kha an innghat rup mai a, chuta tanga hla lo te KM li lekah chuan Jericho kulh kulh rinawm lutuk hmelmaina chu ti mai mai a ih an va chhut chhiat theih loh ral hlauhawm lutuk an awm. A bul deuh lawkah KM li velah Israel helaiin an inkulh ve thung. Helai helaiah Jericho kulh a awm a, helaiah Israel te KM li leka hla hnaiah ti zawk teng an inkulh. Chutah chuan Lalpan aw le in sipai te ti chak ula, in ralthuam te hri eh tuai hriam ula, ral do ro le a ti miah lo. Serh tam turin a ti. Lalpa a van timing lo ve an ti miah lo Joshua ho te khan. Hei hi nia Mosia kaihhruai Israel te leh Joshua kaihhruai Israel te an in an loh chhan chu. Mosia kaihhruai Israel te chu ni se aah an ti anga an phun nawi anga Pathian lakah an hel anga an zam chhe leh tawng. Mahse Joshua kaihhruai Israel te ve thung erawh chu Pathian hawi lam an hawi thin a. Pathian in thu a rawn sawi kha awi an chak lutuk thin a. Kha lamah khan an rilru an dah a, Pathianin project a neih tawh chuan chu lamah chuan an project an set thup zel mai a ni. Tichuan, awmzia chu an sipai te kha chu an mipa te ho khan ni mai a, mipa zawng zawngin ser an tan a ngai. Nichina kan sawi tawh ang khan ih hetah Aigupta atanga rawn chhuak a tir atanga serh rawn tan ve an nih loh vang khan kawng lakah serh tan ho an tlu hlum tawh an thi tawh a, anni khan serh an tan ve ngei ngei ngai. Tichuan chu chu Pathian thu pek a ni a, tichuan an han tan ta a, awmzia chu an sipai ral do tur zawng zawng an dam lo vek tihna a ni. Anni lah chu sawi tawh ang khan helaiah an awm a, Kemli vel lek a hla Jericho kulh huphurh awm lutuk engtik lai pawha anmahni rawn hneh a, rawn ti chimit vek thei an awm. Lalpan serh tam rawh u le a tih khan yes an lo ti mai a, an tan a an dam lo thup mai a ni. Lalpa anga ti nge, Lalpa a van hun lo ve, Lalpa enteh kilometer li lekah sawn i Jericho kulh a awm asin, Lalpa tun chu a timing rih lo ngaw rawh, Lalpa engtin nge kawng dang an ti lo. Lalpan rawh u le a tih chuan aw le an ti a, Pathian thu an awi a, eng hmel mah mai an rawn chim buai lo. I nunah khan Lalpa enteh tunah hi chuan maw ih a timing tawh lo he thil hi. Lalpa ngati nge ka nun hi? Lalpa hetiang hun hi a ni tawh asin ngati nge hetiang hian ka la awm? Pathian thu awih hun i nunah hian a la rawn awm ang. Pathian chak zia rin a tul hun a lo la awm ang. Chumi hunah chuan Bible ina a sawi hi chu Bible ina a sawi tawh chu A dik tawp mai ni tih hi hriat tur a ni. Bible ina a ni a tih chuan a ni a ni mai a, a ni lo a tih leh chuan a ni lo a ni leh mai a. Eng lo awm rawh se tih chuan eng a awm pawp mai. Pathian thuin chutiang chuan a sawi chuan a ni dawn tih hria la, i mit hmuh ina a thil hmuh la ni lo mahse problem a awm lo. Bible aia dik zawk a awm lo. Bible hi thu dik thu tak awm chhun a ni a. I hmelma ten i nunah Eng eng emaw ni i tawk thin ang. Aw, Lalpa, enteh, i la rawn lang si lo. Hei hi kan dinhmun chu ni tawh si. Chutiang anga tih a ngaih hunah te. Lalpa, he thil ah hi chuan ka pen ve tawh mai dawn, keimahin ka ti ve tawh mai dawn sin Lalpa, i i rawn lan hun ka nghak a mahse engmah la ni si lo. I tih rum rum hunah khan chawl rawh. Isua hi Sabbath a ni, Isua hi chawlhna a ni tih hriat tur. Isua'n Bible a hrilh tawh phawt che chu a ni thlap mai a ni. Chu chu Joshua kaihhruai Israel te hnen atanga thu awi kan zir a tulna chu a ni. Pathianin a set lam chu destination kan thlen chin tur a set lamah chuan kan destination kan thlen chin tur hi set tur a ni a. Lalpan chutiang chuan a tih chuan aw le lo tih ve tur a ni a, thu awihna a ni. Umm. Pathian a fail ngai lo tih hriat tur. Pathian a che chhe ngai lo, aw ka tih palh ngawih rawh a ti ngai lo va. Pathian hi vawi khat mah khawvel siam tir a nih ata kha a la che chhe chhin lo a, thil a la ti palh lo tih hi hriat tur a ni. Thil hi a la ti palh chhin lo tih hi hriat tur a ni. Umm tichuanin hetah. Chang 13 14 15 na Joshua bunga chang 13 14 15 na ah hian kan kal anga hei tawpna tur a ni. Umm kan chhiar ang e. Jericho bul lawka a awm laiin Joshua chuan a han en a, mi pakhat khandaih keng hi a hmaah a lo ding reng a. A han hnaih a, Kan sipai nge i nih a hmelma sipai a ti a. A khawi amah ka ni lo, Lalpa sipai ho hela hemi rawn sawitu hi chuta khandaih keng a sawi chu a ni. A khawi amah ka ni lo, Lalpa sipai te ho tura lo kal ka nih hi a ti a. Joshua chu lei siin a kun a, I chhiahhlawh hnenah eng nge sawi duh i neih a ti a. Lalpa sipai hotu chuan Joshua hnenah, I pheikhawk kha phelh rawh, i dinna kha hmun thianghlim asin, a ti a, Joshua chuan a phelh ta a. Umm, helai hi eng emawni nen ang riau hriat kan nem. I Exodus bung thumah khanin Pathianin Mosia a koh khan khatiang chiah khan a ti, I pheikhawk kha phelh rawh, a ti. Helai hian kan zir tur chu, umm, Pathian khan Mosia pawh a ko a ni. Mei alh, thingbukah mei alhin. Tichuan Mosia chu entin nge koh? A mi saltangte hruai chhuak tura a appoint thu a hrilh. Tichuan Israel ho kha saltang chau chhe lutuk, dinhmun chhe lutuk, hmuhsit awm, mi chak lo, ih chhuan awm lo, saltang mi tih duh dah atanga hruai chhuak turin Mosia kha Pathianin a tir a ni. Tichuan a rawn hruai chhuak ta a. Umm. Tichuan, aw, a tawi zawngin a rawn hruai chhuak. Tichuan, Joshua ve thung erawh chu, Joshua hnenah pawh Pathian kha a inlan ve leh a, amah erawh chu thingbuka mei alh ni tawh lovin Lalpa sipaite hotu sipai lal teng chu eng sipai general, sipai chu eng nge ral dotu, sipai chu champion kan nih theihna tur atana ramina kan hmatheh thin te an ni. Chumi ang chuan Pathian a rawn inlan tawh. Mosia a koh thin dan nen khan, Mosia a koh chhuah dan nen khan a in ang ta miah lo a nih chu. Umm. Joshua kaihhruai Israel, Israel te ve thung kha chu Joshua kha Pathianin hnehtu ni turin a kaihhruai ta a ni, hnehtu ni turin. Chhandamna thu kan hriat hian kan lo piang thar a, dinhmun chhia atanga Isuan min chhandam thu. Umm, khalai Israel te nun, Mosia kaihhruai Israel te nun, mi chak lo, sual nena inbuan tawk lutuk helaia kalsan hnu nun la hre reng mai, saltang mi tih duh dah nimin lawkah an hlap hrep hrep sual, hmelma tena an la rah beh, an rah hrual nawk nawk Khami dinhmun atanga rawn chhuak hlim kha an ni a, complain pawh an ngah a, an mindset pawh sap tawngte khan hawh leh thin a, an mindset pawh an rilru put zawng pawh a dik hlei thei lo, champion rilru an pu thei lo. Chhan chu helai hmanni mai an awm dan khan an rilru a la luah tlat a. Joshua kaihhruai Israel te ve thung erawh chu hnehtu ni turin Lalpa sipai hote hotu in hma a hruaisak a. Umm, hnehtu an lo ni dawn ta a nih chu. A inang lo lutuk. Mose kaihhruai Israel reh, Israel leh Joshua kaihhruai Israel te. Lalpan an anmahni hruaitu tur a koh chhuah dan leh a appoint dan, aw, appointment letter a pek dan pawh a inang lo. I nun kha maw? I sualina a rah beh thin, khami atanga rawn tal chhuak thin, tal chhuah a lawm ngawih ngawih thin. Eng emaw hlek thil sang deuh hlek, Pathian lama thu sang deuh hlek pawh tlin lo a inngai i nih reng chuan chu chu eng nge awmzia? Lalpa thu ngaithla lova mahni ngaihdan ngaithla thin i ni tihna a ni mai. Helaia Joshua ih bunga changruk B a part B a kan chhiar kha Lalpa thu an ngaihthlak loh chuan Joshua kaihhruai Israel te erawh chuan Lalpa thu kha awi an chak em em a, Lalpan eng nge a lo sawi leh ang tih kha an ngaithla a, tichuan an lo ngaithla char ringawt a ni lo, an zawm thin a ni. Hun khirh lutuk Jericho kulh tawrhhlelawm lutuk a awmah pawh Lalpa thu an ngaithla a, an awi thin. Lalpan a programme a set tawhna lamah chuan i programme kha set ve rawh. Lalpan i i thlen chin tur nia a nia a sawi tah chuan ka thlen dawn che a tih lamah chuan i rilru kha dah ve mai rawh. Mosia kaihhruai Israel te kha chuan Kanaan kha an thlir pha lo reng reng. An tun dinhmun zel kha an i an rilru luah tu ber a ni a. Tichuan chutah chuan an mang ang tawk em em thin. Mahse Joshua kaihhruai Israel te ve thung erawh chu Lalpa plan ah Lalpan ruahmanna a siam an enpui ve a. Tah chuan rilru an lo pe a, helai ka thlen ang cheu tih chuan an thleng dawn a ni tih an inring a, an hria a, Lalpan thu a rawn sawi kha an lo ngaichang thin a ni. Vawiinah hian i nunah khan Pathianin tum a nei a, hruai thlen tumna che a nei a, piantharna hi bul tanna a ni tih hi i rilruah dah nghet bur la tichuan i i tawp lo mai ang. Sawi nichin a ka sawi tawh ang khan pianthara nun pangngai tak van eh khawtlang leh kohhrana i fak hlawh tak a rawn awm a, eizawnna mumal tak nei a chhungkaw din a. Thawhlawm te thawh a, nun eng nge niang, nun him deuh a awm. Chu chu kan tum a ni thin. Mahse chu chuta kan awm char char chuan kan pian thar chin bak kha hma kan sawn lo tihna a ni. Khawtlangah chuan an fak ang che, Kohhranah pawh an fak ang che, thil pek pawh i pe ang, mi entawn pawh i ni ang. Amaherawhchu thlarau nunah i thang dawn chuang lo tihna a ni. Chuvang chuan Lalpan eng nge sawi a tum tih hi ngaithla la, i bengin i hre dawn lo maithei maw? Bible, Hei hi lawm Pathianin rawn biak che a tum thinna chu. Hei hi keu la, zir la, chang khat, chang hnih khat te chhiar ni lovin a passage pumpui hi chhiar anga chuan chutah chuan i nunah Pathianin rawn tih nun bik te a nei thin ang. Chu chu zir la kem pui hmiah rawh. Chu chu zir la Pathian Thlarau Thianghlim hi zirtir tur che a ni a, phur lutuk a zirtir ang che, a zirtir theih turin a class room ah lo thu thin rawh, i thinlung kha a class room a ni. Pathianin a hawi lam chu hawi la, thu awihna in a lam, a maina pawimawh a tih lam chu lo hawi la, chu lamah chuan lo kal rawh, Lalpan malsawm che rawh se.